le ngai thatu te chi bai le ve ku le man lai hian thingtlang khot takte a chuan nula mel thatak belai le anu hi an oma belai pa chu adam lai chuan an lal ram chi pai ro pui tak ani thina ma se belai no pangte ani lain an lal chung kwa veng him tura a be na lama wai sen takin anunna alo hlan to ani chu tiang chuan apa chu boral to ma che belai tan chuan apa chu amingai san ber mi chuan om tak mi hwai sen ber le mi ro pui ber ala ni reng thawa chu wangin belai chuan apa anga chipai hwai sen tak ni chu adu in achak em ani ma se achuang tu anate chu tu man an pompui theilawa abik takin anu chuan ado dal na sele zuala sipai in bedante nuam ti taka zerlai te chuan anu chu alung oi lo thin hle a bela voi tam tak thil chu lo tak tak ti in mi then khatinen ngun nam vai zir to lo turin ka shil thin chi a ina e siam te puan ta te min pui turin iron ho ngal va thin to turani ngun nam vai izir ti hi ka shele to turani lo ti in belai nena chuan asoi thin ani anu chuan athil ti chu du lovin daudal na saviau thin ma che belai chuan achuang tuana le athil tumber chu ti puitlin atum thlata apa ina pek chi ngun nam lem in khaina chu englai po in aur reng thina aril ruan hwal changa piangin chu thi chu enin chu chuan phurna thara asiam thina engtika ma ka cholsan ngai lawang kapa hnung zuin sipai hwai sen tak ka nge turani ti in ama le ama chu ain fui sau thina ni ti chuan belai chuan ruam manna vel tak asiama ni kha chu anu beturin akalta a anu ne na chuan kanu lal chung kwa te ta na rongbol turin lal inakal kadu ni chuwa ka tilungai reng che hi kadu lawa felfai taka che dan le nung changmoi te zir kadu ni ti in anu ne na chuan asoita a belai tu soi chuan anu chu atilom hle a thil thatak ani chu nula zaidam takle jintlak tak ni dan injirnan chuan lal in chu mun thaber ani nge yang ti in afanun he na chuan asoya ma si belai thil tumber chu thil dangdai alo ni joka aril ru chuan lal ina chuan kalut photanga sipai ka ni the dan tur kong ka ngai tu ale thawang ka thei top ka chua zel don ani ti in angai tu a ti chuan belai chuan anu chu mang tha in lal in lampan chuan akal chuak ta a ama a chuan har sat na le chawna tam tak alama chhondon ni in alang ani lal in a thlen hu chuan belai chuan lal in chawka na athok tan ta a hun orem chang ane piangin sipai ho in be in zirti na lama chuan aruk te in anthil zirte en turin akal thina an training lai chu uluk takalo enin anti danang chia chuan a thei top chua in alo in zir ve thina ni voi kha chu mi ten an mu hlau tak chunga aru kangun nam vai alo in zir lai chu lal ina chia hlo ho tu ber chuan alo mu fu a belai chu a kau shanga anne na chuan voin khan sipai ho training lai en tharu kha kalo mu chia anti dan te zira I thei top chua in zir lai po kha kalo mu bok che ni areng thuwa chawkai na tho tu te izo fel to reng em ni ti in azota belai chuan kan ha tho tu te chu ka thok zo vek to ni ti in achanga sipai te training lai en thla a anti dan te azir chan chu in zoifia atum lai tak chuan chia hlo ho tu nu chuan belai ne na chuan lungai chu ama keima angbukin itum ru chia ka she the ni alung len thlakin nun hlui po min ngai tir jok hle mai ti in asoita a belai chuan ani chuan nangpo in keima angbuk hian sipai ni ilotum ve to thien ani mu ati a chia hlo ho tu nu chuan katum mai ni lovin sipai kalo ni ve reng to thina ma si sipai ho chinga chuan mei chia te thlia shan na anasat ema wangin
ka sipai ni na chu chol sanin chia lo ho tu na hi ka thlang ta chaw ka ni nang po in sipai ni hi tum lui cha lo la ka du hle mai a chan chu mei chetan chuan thil hau tak tak ani wang ani ti in belai hna chuan a choi le ta a belai chuan chu tiang har san na thleng the zong zong po chu kapal tlang thei ve kang eng thil po thleng don ma che sipai chu kan nge yang alo ti a chia hlo ho tu no chuan lu tuk te chu chauka ai na tho tur te hi thatakin thokla inun a ha dam dai zok don ania sipai ni chuan inun a zalen lovin ral chi reng rengin I hun I mang reng to don a chin ati a belai chuan ma che hun rei ta kalau chuang tua to in tun thleng po in kani chang ber ala ni renga kapa hi sipai hwa chen tak ni in mi zong zong nu na chan him tura anu na hial chan to tu ani boka kapa anga sipai hwa chen tak ni ve nge hi kadu ani chu wangin khongai takin min sha thiam tum jok la ka chuang tua na nei hi min khap sak te chu ti in chia hlo ho tu nu ne na chuan a soi ve le a chia hlo ho tu nu chuan mi lulul takini ma che ka du zong tak ini boxi mi tum ru tak ini ti hi ka she thei che ni chu ba ka khap thei che ka ni lo ve inung dol tu ka lo ni zo ka nga ka thil thiam le riat ang zong zong te ka zer ti rang che ti in a zoi ta a belai chu alom em a chia hlo ho tu nu ne na chuan lom thu a zoi tamol mola chu ta tang chuan belai chu sipai ni tur chuan a thei top chua in a injir ta zela chuna chauka na thokin tlai lama an kho a huana chuan a injir thina zan kha chu lal papa e de ma chu amu thil theilawa wangin huana chuan akal kwal vela belai phur takle thei top chua tiang mangangun nam vai alo injir lai chu awa mu a lal papa chuan mak ati em a vakal nain belai hne na chuan sibai le atlai to hle si a tu nang hun tlai to thlengtlenga eng wanga ngun nam vai injir nge mo ini le keima ang thowin imu hil thelo zo kem ni ti in azota belai chuan lal papa za atlai to te lul nen heta hian engei ron ti dun ka thil ti ri beng cheng hian atimu hil thelo che em ni ti in thlashung takin alo zot le ta lal papa e de ma chuan nilove muthil hi ka har sat ve thin shim alom nang jok hi atlai to te lul nen even practice rei em ve ati a belai chuan ke chu kamu thelo wang chu ni ve lem love ngun nam vai kalau injir mai ni hi ti in lal papa chu a chang le a e de ma chuan ngun nam vai a eng wanga ngun nam vai chu nuam ti em nge moi ni le ati a belai chuan kapa hi sipai hwai sen tak lal chung ko ven him na na an nun na hiya lo hlan to tu ani a ke po in kapa anga sipai hwai sen tak ni ve chu ka du ni ati a e de ma chuan nula mi hwai sen tak ini hi mule ke po in ngun nam vai chu ka thiam ve lom poi ti lo chuan ka zir tir theyang che ati a ti chuan lal papa e de ma chuan phur takin belai chu ngun nam vai chu a zir tir chan ta a ni tin mai an pahnia an hanin mu ta ka chuan an lo in ngai na zotin anin mangai ta a an pahni chuan nuaman ti in an hlim dun thin hle ani zan kha chu lal in hnung lama huana chuan belai chu ngun nam vai zir le tur chuan akal chuak ta a hemi tum he chuan lal papa e de ma chu mu tur reng alo lawa ma se lal upa te zinga pakhat gevi zan magic maktak mandan azir lai hi amu a chu belai chuan mak ati em a anu alal papa e de manena anin mule ma sakber tum chuan e de manena chuan kathil soi tur hi mak etiviau mai theya ma se vo in khan lal upa gevi zan magic maktak mandan azir lai ka mu ani chu wangin alaka hian film kur hle angche ti in ashil ta a e de ma chuan gevi samu
ani chu mi ril ru tha le mingil nei tak ania chin tu ma atina lawang lau thong reng reng chu eng thil thalo ma ati karing lawani alo ti a asoi zo man chau ti chuan thok le khata eidema chuan a om chuna ti takin adom ta a belai chuan thil dik lo a omem ni inom sam lo mel riau mai ti in ngai that lo mel tak hian azota eidema chuan ka chau deuh mai chawani vo in chu nang ma in ilo inzir mai dona mi niang chul ha dam kamamo ni in ka sia ati a belai chuan ole apoi love chul ha dam tur chuan ikalwa tangai ni chu thatakin in en kolla ilo dam thale wa don nia ati a lal papa eidema adam lawa tang chuan belai chuan angai to in ajil ru chu ashom ema watlo turakal atum ta a chuan lamatan thingpui le ei turte aken saka ma se lal papa pindana alu don chuan pindan bula chuan lal upa gevi sa chuan alo tidinga gevi sa chuan nula lal papa eidema tan thingpui le ei turte iron ken sakani mu kalau puyang che keipo in lal papa chu thilpoi mo soipui tur kaneyalum alo ti a belai chuan shetak chungin athil ken chu gevi za chu apita a kalle mai a hantuma ma che thil engemo mol tu anei tlata chuak lovin bang phena chuan abiru da choka gevi za chu a en thlata a hlo thona nge chuan gevi chan aruka thil engemo thingpuya apulai chu amu a chu thil thalo le hlaom tak ani nge ajinga abiruk na tang chuan tlan chuakin gevi cha chu wadan atuma ma che lal upa fing phakar tak gevi cha chuan athing puibel ken chu chuata chuan pai ke in atur ken la chu belai ko ta chuan athe phei ta dai maya chu vele gevi cha chuan sipai te u man mo takin henu hi man bet wa ja u lal papa hi tura sai atumani ati ta dai maya belai chuan kati ani lawania lal upa gevi sa thil ti vek hi ani zo kani ani hian athil ti thubo nan min pu chiat atum mai mai ani ti in lau thong takin asoya chuti la chuan lal papa eidema chu pindana tang chuan aron tlan chuaka thinrim tak hian fin fiana chiang tak ineyam ni engtin nge karin theyang che diklo takai pu gevi sa hi kapatea ania chin ani hian kannan na tur thil engma atingai lawang sipai te u henula himan ula tan in thim taka khungal ro u ti in asoita a chutiang chuan lal papa eidema chuan belai chu thiam lo chan ti rin tan in thim taka khung turin thu pe ma che athin lung chung ril taka ero chuan chung thil thalo tak chu belai chuan ati aring theilawa chu wangin bela I shechiang em tu chia hlo ho tunu hna khan avakala anena chuan thil thlenga hian thil diklo a tlatin ka sia chu wang chuan ka chui chia na ngai ani tu na re chuan belai hi min lo enkol sakla tu man anti nat lo nan lo veng him tlatang che ti in ashila chia hlo ho tunu chuan tun thlenga belai ilo larin tlatawang hian ichunga kalom hle mai lungai reng reng chu uluk takin kalau ngai ven reng don nia ati a chuti lai chuan belai chuan ama veng tu sipai te thu soi alo shefu a sipai pakhat jok chuan a thian pa hna chuan naktu ka lal upa gevi san lal papa ada bo huna chuan keini hi ni na sang zoka min hlang ka yanga he tanin thim tak hi kan ven angai to lawang ati a veng tu pakhat jok chuan ma che gevi cha chuan engtin nge lal papa chu ada bo theyang alo ti a pakhat jok chuan gevi cha hian magic thil ti theina ane ani ti I theng hil time ni lal papa chu doin chumi hnuwa chuan adu ang takin thila ati to mai don ani keini chu helai hmuna hian omin thulom tak lo thlen hun kan lo ngak mai don ani ti in asoi le ta a chung thu chu a ria chuan belai chu a thina rimin a hlau thong em a van nei thlak takin
chumini chuan chia hlo ho tu nu chu ama hlo turin aron kal hlawa belai chuan a hnena chuan a thil hria te chu alo hril ngal zung zunga voin khan lal phatsan tu sipai te tu soi kalo shefu a anni chuan lal upa ge visan lal papa e de ma chu naktu party na beya da bo atum ni in an soi ani chu chuan karil ru ati she omin ka hlau thong hle mai gevi salaka chuan engtin nge lal papa e de ma chu kan chan chua theita kang ti in lungai takin asoya chia lo ho tu nu chuan gevi za hi minun rong le la om takani kalo ring reng ani ma se lo lungai lu tuk lo la ka theito ka chu anga elai hmuna tang hian lak chua dan tur che kalo ngai tu ang chuan kan pahni in lal papa e de ma chan him dan tur chu kan zong don nia ati a ti chuan atuka chuan chia hlo ho tu nu chuan belai e tur aron ken pa chuan veng tu sipai te in tur wen aron ken tel sak boka chuwa wen kena chuan an mani shai ruina tur chu apol sa a chung wen te anin zo chuan veng tu sipai te chu tui takin an mu hil ta ngala chu vele chuan chia hlo ho tu nu chuan cha bi chu la in belai ta na in chu a honga an pani chuan chulai hmuna tang chuan an tlan chuak ta ani tanin pon an thlen chuan gevi sa chuan lal papa chu atun waya lo da to in chong sang tak chunga chuan akal chho tir meka chulai hmun sang takatang chuan lal papa e de ma chu nam thlak atumani lalina party na hmuna mi puite in tilima anzik nuai lai chuan gevi sa chuan chu hun chu rem changa lo mangin lal papa e de ma chu arukin alo do yalo ni a belai te an va thlen meu chuan in chong sang tak chunga kal tur chuan alo thunun dai to a chu wang chuan belai le chia lo ho tu no chuan mang ang tak le lungai em min an lo thlir ve top mai ani gevi san in chong sang atanga anam thlak don lai tak chuan lal papa e de ma chu aron har chuak thuta ma che alo tlai lutuk man to a gevi sa chuan in thiam lo na po nei mi alovin lal papa chu anam thlata a ma che van nei thlak takin e de ma chu banga alowin wai tang man hlawa gevi san achunga thil ti chuan a chongin a thinarim em a gevi san na chuan engwangin nge heng thil hi ti ke chuan kapa angmain kalo en chia ma se nang chuan minda bodan chia ilo ngai tu ani hi phatsan tu nun rong takini ti in jilruna in asoya gevi sa chuan lal kani theina tur chuan nang hi iboral angai tlat si ani kani na dik tak isya chwa tak ro si a chuan thuru kan jilang che ke mai hi tur pe tu che kha kanya lum khanula belai kha lo lang kher lo phei silang chuan ahma dei to khan da bo to tur che kani zoka tuna chuan tu man an ron chan thei to lawang che mang tha mai le lal papa ati a chu tianga soi hnu chuan lal papa ku chu na takin ara chaka in chong sang taka tang chuan lal papa chu atla thlata a chu a hmu chuan belai chuan abula tolai lir bu pola khatvek chu man hmo takin e de matlak na tura tak chuan na takin atlo pheita a van nei thlak takin chu ta tak chuan lal papa chu tla in a him pha ta ani ajwa man na te a hlotling lawani ti a hmu chuan gevi sa chu a hlau thong ta em a man hmo takin atlan cheta a lal papa e de male belai chuan an zui ve ta ngala ma se gevi sa sipai te chuan an kong an lo dala chu sia in chia hlo ho tu nu chu man hmo takin aron tlana veng tu sipai te chu aron beile ta a chia hlo ho tu nu chuan lal papa e de male belai ne na chuan heng sipai ho te hi chu keman kalo beyanga nangni pani chuan phatsan tu gevi zakha va zui ngal ro u ati a lal papa e de male belai chuan gevi sa chu zuin an va phak ta a
nasa takin anin beya lal fapa chu an ne theidon lawani ti asya chuan gevi sa chuan a magic thil ti theina chu arukin amangta a lal fapa e dema chu din hun hlaum taka dingani ti sya chuan belai chuan gevi sa doi chu lo dan tumin e dema ma chuan alo dinga van nei thlak takin magic thil ti theina chuan belai chi orlai apa in apeka chuan afu ta hlau maya magic thil ti theina in belai chi orlai afu vele chuan chi chu nasa takin alo enga chumi tang chuan ngun nam hi alo chuaka belai chuan ngun nam chu lo la in chiang takin a han ena belai tan ti hi alo in ziak reng maya chu a mu chuan belai chuan makati in thilom zia chu a she thiam tanghala kapa I thil pek nung berawang hian kalom lutuke keima min veng him tura englai po akakianga I omrenga wang po hian kalom hle ani ti in atong chuaka chungun nam chu nget takin awana gevi sa chu bein a hne ta a lal papa e dema chuan achia hlote chu thu pe in gevi sa chu amantira tanin thim taka chuan adam chunga tang turin akhung ta ani chumi hnu chuan belai chuan adu thu cham chu ti hlodlingin sipai hwai sen le za tak alo ni ta a lal papa e demanena anin hmangai na chu lo zwal zelin anin nei ta a lalina chuan an pani chuan hlim takin an cheng dun ta ani